kumsang kha zakwa somriat pariat lai khan Fort Wayne Indiana kha khorai muang takle Naupang chanlen na atana du thu samani china kongka kallo pun zan mu se an khwa chu ahim mani mase me cheno pang kumria ta upa April Tinsley abonu achangero khorai muang takni chingkha khoral chi takalo changjauta April Mary Tinsley hi March ni sompariat sangkha zakwa somriat a Fort Wayne Indiana a Michael Tinsley le Janet Tinsley te fanau pangjok ni turin alo pianga umi pa aneyani Naupang hlim thei takle nelom mai ania anung changa chain skula po anung chang chalo sha tura omngai lo Fairfield Elementary School Fort Wayne a pol khat azir me kani anu chuan ama shetu to phot chuan an ngai na in dwadrun po a hlo hle ni ina soya sambuang theng mai aneya amit mu apol riai boka kashin hlima a mel ka mu khan kalunga oi hlia hlia ani athi April ni khat sangkha zakwa somriat pariat chuan April chu school achangin abang ma a anu nen reilote anin fiam nu chuan ani na changa hlalote a chianu te ina len chu adila anu Janet chuan lorem ti sak ve mai in a chianu te ina thlen huna chuan chanchin shir she torin atia a chianu Nicole te ina thlen chuan anu chu a kol ngeya anu chuan tlaidarli ma a hotur chuan a cha lomloma chu chu anin biak top na tor ti sia se Janet chuan a fanu chu a len chwa tir hau lawang April hino pang kumriat mi lek ma ni se huna vong dikin anu ina hun tiama soi chu abo pel ngai lawani tlaidarli ari po chuan April chu ala holawa anu chuan an ngak le dewa alo ho thei mai taxi lawa chuan Nicole nu chu chanchin zot turin a kol taringota Nicole nu chuan April le Nicole chu parka anin fiam thule tlaidar thum vela parka changa a ho to thu lo shila tlaidar rok ari to don sia Janet chu a hle hle thei to lo April chu mi bo angin police a report ta ani police te Tinsley chung ko chene inan thlen chuan Janet chuan April thalak chu police te apeya athiamang tokin afanu in thuam dan chu asoya korpol le jacket sen le asendang in pol a ha a ke korpo dal riai availama laf pathum omle phekhok sendang abun ni ina soi police te chuan mi bo zun na anjan ngala achia no Nicole ne na anin fiam na park le a che velte an han ina ma se mu tur le a chanchin shed bel tura omlo anin le park in car le ka abau pil mak chu makan ti hleya ruk bau ni nge in police te chuan an ngai April bo achangani thumna April nilia chuan police task force Fort Wayne police officer somni pangale civil mi somnga te chuan Fort Wayne le a che velte chu an rin zon le ta chiama ti chuan chu mini tlaidar thum le a chan ve vela chuan mi pa pakhat in soi zoi chuan Fort Wayne khothang lam Spencerville kong thanga khurlo oma chuan ruanga mu thu a reporta police ten an han endik chuan vandoi thlak takin April Tinsley ruang ngei ani ti an finfia ngalani a pheikhok king about ti lo chu a thomnu danga la inbel kim veka autopsy result a chuan pawngsualna ni hnuah tha ania ruangan charna che velan han enchiang le a April pheikhok king chu a ruangan hmuna epchia fit zaria ta hla a an hmule ta ani Tualthahna chuan April ruanga tlan san don chuan akara pheikhok king lo om chu tlan pa in a pai chhuaka an ngai investigator te chuan Tualthahna chu Fort Wayne khomi le sange ani an ringa a chan chu khomi tan lo chuan kho chung le lo ram in rin na lai tak midang mu thei lo na a Naupang shrai bo chu a ol samdon lo wangani chuti rwal chuan Tualthahna hian rong chu ada walaw dana midang mu apoi savak lo ani hmel hle April niriat sangkha zakwa somriata chuan miza somnga te chu Faith United Methodist biakina April sharing na inkhom chim turin an kal khoma chumi hnu rei lo te a chuan meche pakhat ne na chang police te chuan call an dunga meche Naupang sambuang ake kor veila mala flem pathum chuang chu kong cross atum lai pickup truck pola chuang mi pa pakhatin a motora a phur lai a mu thuwa soya Naupang chuan hlau mel le makti mela pulawa pa in afano a shwai ho tur angmain meche Naupang chu a chuang lut ngal mai ni ina soi chupa chu kum somthum borvel vun ngau takle asam vudrong kai tak pawnza somnga vela ri tur hi ania
samkir lampang ani thu asoi chuan lemziak thiam roin alem chu mipui mo thei tura phau chwa ani ta ngal ani Fort Wayne mipui te chuan an khwa a Tualthah mang a om ni anga in an ral chi hleya miswal chu man chwa ni wat se ti chu an du thu samani mitam tak chuan an lemzia mo atang chuan mipa pakhat mus tia sha chu an rin hlel thu investigator te an shila hepa hian parkanau pangte chu chongkam bol hlo tak tak a chai chin thu an soi nge geng pakhat member ania lemze a miswal nen po an lowin ang ve hleya mase pickup truck pola nei lo an geng chu setena bechin seteni kanti angkha an nia police te chuan setena hena in thoinan April chu an hlanta ani te an ring ta rum mai mus chu an han chui chiang dewa mase rin hlel na turin pakhat ma ina khosak lo mai ba ka adu thu ngeya polygraph test nei tirania za in rin tlak lo ma se voitam polygraph test nei tir ani hnuah po chuan Tualthahtu ani nge ti a putluk na tur pakhat ma a lawani April bo achanga kumhni na May ni somni pakhat sangkha zakwa somkwa a chuan mi pa pakhat chuan police callin a chekin kongkhara thu inziak chu April thina nen in kungkaina anei arin thu asoya kongkhara chuan me chenau pang kumre ta upa April Tinsley ka tha kha a phei kho kha in lo mu em midang chunga po ka thlentir le don ani ti thu hi alo niya chutiang thil ziak chu mi hok lak thil ti mai po alo ni theya mase ngai tha theilau thu in zep tel a omtlat chu April phekhok an chhar thu chu ani April phekhok khing chhar ani thu kha mi pui hne na tlangzar ani tlatlo ti chuan chekin le avel te chu an han en chiang le dewa crayons color an mu chuak nual mai kongkhara thil zia na nen po alo in mil cha mase fingerprint te omlo awangin nu chuina atana man tlak don lo ani investigator te chuan kongkhara thu injak chu an han en wangwang chuan horop kim lo le grammar diklo an mu chuak nual mai mi puin an sia chuan hetiang chongkam mang chin hi ka sia hetianga thuzak chin hi ka sia ti in police an shila mase chu tiang chongkam le thuzak chu index na atan po a mi pui man tlang lo na nia investigator te chuan ti ngai na wak an shelo ti chuan April thattu chui zui ngai na an shat lo hnu march ni somni panga sangni pali kumsom panga hnuwa chuan me chenau pang school bag chunga lekha enga chuan tu ti shat lo chuan lekha zia kan hu chha le ta lekha a chuan hai boite kalau clearing chin che a April rubawa pawngsualna thattu kha kani itan thil pe ka nayania nang hi ado a ka bitum torini ti alo inziaka thu inziaka chuan ahma mi angthavin horop kim lo le grammar diklawa lo omle nual mai he chau hi ala ne lo lekha ziak pakhat dang chu kondom man to hnu chunga chuan da tela thu inziak chu lekha enga mi angcha khania mase he thu police ne na I report lawa newspaper a ka mulawa di chuan in chena in ka hal chhe ang ti thu ina bela investigator chu an thina ur hleya he Tualthahtu hian me chenau pang chu azui ru ani an ring hiala Naupang chena le a chevela chuan an mit an len uluk chan hle mase he ti chung hian lekha ziak dang a hnut chhia le tatlat lekha ziak mai ne lovin polaroid camera alak akong hnuailam sarak thalak le kondom chunga a DNA a hnut chhia tel nge a hemi swal hian investigator te chu chai kwala in man tira poisa lawa ang hle mi puite chuan DNA a om to hnu po a miswalan laman lo chu police laman dem hleya mase DNA omringot ma se a DNA database record om lo chuan miswal chu aman ngot theilawani DNA database kan ti chu tunlaya chuan kan Aadhaar card kan voter ID le thil danga poimo kan fingerprint kan nem kai chin kha ani lekha thon tu DNA le April thattu DNA chu alo in mil cha mai lekha thon tu chu miduk dak lo mai ne lovin Tualthahtu nge ani ti an she chuak ta mase chu DNA chuan mi pui DNA database records how chu milpui anei lo rinzon tur omang po an sha thei tak silawa chuan investigator lam chuan lekha thon chu mi pui lama chang puina an dun mel takin ti in beisena be tham tak ne nan tlang zar ta ani mi pui lama chang rindan alut khom le ta rui mai chungzinga chuan police lambing ver tak pakhata om ta hlo me che pakhat chuan
apa chu lekha thon tu ani arin thu a reporta April pickup truck a chuan na achang chupa chena chu hlalo nge Naupang khwai khem wangin case lo or to chin thu le polaroid camera anei thu a soitel bok hai boi te ti thumal aman warzia a soitel bok ani pickup truck pol aneya April tha ani nu nirei lo te ya achak chu rong dangin alo thlak le zil nen police te chuan Tualthahna chu anman ngei don ni in anin ngai police ten zona an zo chuan April chu tunge ani a hriat ngai lo thu in a changa mase an no pan lain April nen anin fiam shin thu a fanu chuan a soi April ruangan mu ni khan na thoka akal dai thu a soya police te chu an phok deuh sha mai a chan chu kumtam tak aliam to hnuah April ruangan mu ni a thil thleng alo la shereng chuani anna thona mun le records an han chui le ta April ni li chuan anna akal haulo ti an mu chuak ta a chena in an handapa me cheno pang le khathon don na le kha engang cha le polaroid camera an mu chuaka police te chuan a chang thokhata ngain an thopu aveng ta hok mai mase an be sei lo le an rin lo takin April taksa atwal thattu DNA le an chui mek ba DNA chu ain mil ta haulo chuti ani chuan April pawngsualna thattu chu zalen takin alatwal leng ti na ani April thattu man chhualo chuan kumsom palidang aliam le a umzia chu kumsom ni pako chung April thattu chu zalen takin alo oma athi to nge aladam ti po hriat ani lo chumi chung chuan khovel po lo thang chho zelin khol thatak tak po an siam chuak zela chungan khol siam chwa thatak tak zinga pakhat chu DNA phenotyping ani Parabon Nano Lab Company chuan Tualthahna a DNA sample mangin poikhoi tu mel mang don chwa theina khol DNA phenotyping an siam chhuaka DNA phenotyping manga April thattu DNA test result chuan poikhoi tu chu American emo German mi sambuang mitmurong sing le vun ngau tak ni in atar langa investigator de chuan chupa chupui a khoi lain kumsom thum aya ano panan rin lau thuan soi an DNA testin miswal mel mang atar lan le April pickup truck a phur tu palem ziak chu alawin ang hle nge ani nima sela kumsom ni pakko hnuah chuan alo upa ve ngei to dona ti chuan kumsom ngami vel mel puwa alem zia that le ania mase ngai ruat na le rindan be chana zia ania wangin lemziak chu ain ngana tlak tak tak lawani mase wa nei thlak takin Parabon Nano Lab Company le genealogy te chuan an khol siam chwa mang chuan Tualthahna chung te DNA database record an thui chuak ta hlau mai ti chuan a chung te achang chuan April thattu chu hriat chwa ani ta ani investigator te chuan chupa in chu an lu chwa ngala a ina uncle chana hriat le hriat lawan zo chuan April Tinsley ti ringotina chang ani ti chuan July ni sompanga sangni somparia ta chuan John Dean Miller kumsom nga pakwa a upa chu April Tinsley atha awanga man anita ani Miller chuan athil ti swal chu apuanga me cheno pangruk baudan tur ka swang to afawa ka thani kha ka voi khat mona ania karalu tura ka ti hnuah khopona tlan puin ka pawngsuala ka tha hnuah arwang kha kongsir lei khwara ka hnu chhia ta ani ti in a soya ti chuan April Tinsley a pawngsuala wangle atha awangin kumsom riat lung in tang tura achung thu rel anita ani